A van nuam tak em hei an pahnih hian ka van duh dun tak em aw heng chu sauh sauh mai a tawng lui kamah hei riah riahna tur an siam zo a saw lai sawn zanriah tur chhuang mek a hlat hlat a hetiang tawng hei tawng lui. Luang bawk a ram reh rei nalh tawp mawi lutuk hetah a han nalh tak em ka hruai i ha em ridai na hlai tih em. Umm kha lo hei teh i ha nge ha lo ni sut sut mai ha lo niang umm la che char char hei pasal tha ngang hi nia helai bi ve rawh thung hi i chau a reh tawh em vawiin chu a thla tliak a thla tliak a umm chu chu ni ringawt saw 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 chu. Thla tliak a nih chu thla tliak umm hei a nuam khawp mai dawnin a ka thiante pahnih zarah hian hei helai hmun te kan thleng a Pathian zarah hlawhtling tur a ngai ila eikhawp te eng pawh ni se a hlim awmin a nuam ve hrim hrim a ni.